Awle, a hmasain zavaiin Isua Krista hmingin chibei ka buk cheu a, Lalpain zavaiin malsawm cheu rawh se. Awle hei, Pathian hmasa berin Pathian keihhruaina, indam hriselna Lalpan min pe a, Vawiinah a chawlhni hlim tak maia inkhawm theihna hun tha kan neih mai bakah hei kei phei chu Pathian kaihhruaina leh hotute duhsakna avangin tun hun Divine Service hun pawimawh tak mai chang ve thei turin hun tha tak mai min pek avang hian Pathian chungah leh hotute chungah lawmthu ka sawi duh a. Tichuan, Cherina a rawn sawi tak ang deuh khan hei Vawiin chu inkhawm kan tha khawp mai a, chu chuan min ti lawm leh zual a, lawmawm ka ti leh zual a. Tin, hmel thar deuh hlek te kha chair khan a rawn welcome tawh a, a welcome chiah lo, mi thar ni chuang si lo tlangval Chris-a ka welcome duh a, a hmel vawiin chu ka hmu a, ka lawm khawp mai a. Chawlhni tin hmuh zel pawh ka beisei a ni, Lalpan malsawm zel se la. Tichuan mi dang hmel thar viau kan awm chiah loin ka hria, chu zawng chu duh tawk ta mai ila. Awle hei, hun te a kal zel a. Tichuan lawmthu an sawi leh ka duh pakhat chu hei vawiin hun tur hi, ka hun hman tur hi Kohhran zing tawngtaina leh tawngtaina apianga Kohhran ten min tawngtai pui a, min tawngtai sak ziah tih ka hria a, chu chuan min ti thlamuang a. Chumi avang chuan Lalpa awmpuina pawh ka chang ngei ang tih ka beisei a, Pathian tanpuina thuchah tha tak ka sawi theih pawh ka inbeisei a ni. Awle, tunah khan hla mawi tak mai Pu Dama hnen atangin kan ngaithla a, enge ka sak ang a tia hla thlan duh deuh te nei lo maw min han tia ka hre mai bik chiah si lo va, nangmahni duh duh a ni mai. I ka ti a, tunah khan hla mawi tak mai ka thuchah nena inmil tak mai a rawn sak avangin ka lawm bawk a, a chungah lawmthu ka sawi duh bawk a ni. Awle, kan thupui kha kan hre theuh anga vawiina thupui tur atana ka rawn dah chhuah ve chu a en apiang an dam zel tih thupui hmangin ka rawn dah ve tawp mai a. A he thupui hmanga hetiang lampang Mosian Darul a khai chungchang a thupui hmanga sawi te pawh tam tak in ngaithla tawh fo ang a. Amarawh chu thusawi dan hi chi hrang hrang a awm ve thin a, vawiinah hian ka thei ang angin ka inbuatsaihna ang ang te rawn sawi chhuah ve ka tum a, tawng rilru tawngtaina nena min lo ngaihthlak sak turin a hmasain ka insawm duh bawk cheu a ni. Awle, a rei tak sawi kan tum lo ang a. Tunah khan chair khan a rawn chhiar tawh a, a chhiar nawn kher tawh lo ila chang thlan tak hi chu Pathian fate van Kanan pana kal mek kan ni a, Pathian fa ni mah ila, a mite ni mah ila, van Kanan kan thlen hma hian harsatna, buaina, manganna tam tak Kan tawk thei reng a, kan chungah a lo thleng thei reng a. Chu chu Pathian fate kan nih avang hian chung harsatna te, manganna te, buaina te hi thleng lo tur a ni bik chuang lo a. Chumi avang chuan van Kanan him dam taka kan thlen theihna turin a puen hrang hrang puen paruk ka rawn dah chhuak a. Chungte chu vawiinah kan sawi ho dawn, kan sawi anga kan ngaithla ho dawn a ni. Amarawh chu le hun te ka en zel anga a vaia ka rawn sawi kim ta lo nih pawn a kal khan deuh te chu ka rawn nei pawh a ni maithei a. Awle Pathian fate Israel fate kha lei Kanan panin Lalpan a hruai chhuak a Aigupta ram atang khan lei Kanan panin Mosia hmangin hruai chhuah an ni a. Tichuan an kal zelnaah khan thil tam tak an pal tlang a, harsatna te an pal tlang a, amaherawh chu chutih lai karah chuan Pathian fate an nih avangin Pathian keihhruaina chhum ding leh mei eng khan a hruai tlat mai a ni. Chutih lai chuanin lei Kanaan an pan meknaah khan harsatna te, manganna te an tuar a, tichuan anmahni in Pathian rin tawk lohna te an neih thin avangin an chungah khan chhiatna hrang hrang kha a lo thleng thin a. A number bung 21 tuna chair in a rawn chhiar hma atang kha chang li atang hian ka rawn chhiar leh lawk ange a fiah leh zual theih nan. Number bung 21 chang li atanga chang kua thleng hian ka rawn chhiar leh anga ti hian a inziak a. Tin, Hor tlang atanga Hor tlang atanga atang chuan Tuifinriat sen lamah Edom ram kal hualin an kal a. Kawng a kual avangin mipuite rilru chu a lung ni lo hle mai a. Mipuite chuan Pathian leh Mosia kalin thlalera thi turin engati nge Aigupta ta min hruai chhuah? Chhang awm hlei lo, tui pawh tui pawh awm hlei lo, he chhang ten awm pawh hi kan nunna in a ten tawh a ni, an ti a. Chutichuan Lalpan mipui zingah chuan rul chukna mite a tir a, mite a chu a, Israel mite tam tak an thi a. Tin, mite chu Mosia hnenah an kal a, Lalpa leh nangmah kalin kan lo tawng ta hi kan lo sual ta a ni e, kan zinga rulte hi tibo turin Lalpa hnenah tawngtai rawh khai, an ti a. Tichuan, mite chu Mosia chuan a tawngtai sak a. Tin, Lalpan Mosia hnenah, Rul chukna mi a lem siam la, banah khai rawh, Tin, heti hi a ni ang a, rul chuk apiangin chu chu an en chuan an dam ang, a ti a. Chutichuan, Mosia'n dar rul a siam a, banah a khai a. Tin, heti hi a ni a, rul chuk apiangin dar rul chu an enin an dam zel a, a ti a ni. He chanchin hi ka rilruah hman deuh atang khan a lo lang ve a. Israel fate kha nichin an sawi tawh ang khan Aigupta ram atangin Kanaan ram pana Lalpana hruai chhuah khan Lalpan anmahni fiahna leh harsatna tam tak paltlang tir, chhel tir a duh vang te pawh a ni bawk a. Chumi avang chuan kawng te pawh kha Kual deuh hlekin a kalpui a ni. Tichuan hei, helaia Changlia rawn ziah hi Hor tlang atang chuan tui, tuipui sen, eh, tuifinriat sen lamah Edom ram lamah tikhan an kal kual a, ah, Israel ram han fat ve te pawh a chak awm a, heng te pawh hi an hmuh te pawh a chak awm viau a, marawh chu kan kal ve thei lo va, ih, amarawh chu Bible map atang khan thlir vel a, Tui tuifinriat sen leh Edom ram te kha kan han en kual vel a, a kual ang reng viau ve mai hmel a ni, an kal dan han thlir khan. Chu chu mipui te khan an hriatin an lung ni lo hle a, a ti a ni. An lung ni lo em em mai a, Pathian leh Mosia kalin thlalera thi turin engati nge Aigupta atanga a ta min hruai chhuah Tiin Pathian leh Mosia chungah khan an lung ni lo va. Tichuan, chhang awm hlei lo, tui pawh awm hlei lo, he chhang tenawm pawh hi kan nunna in a ten tawh a ni, an ti a ni. Maw, an ang na ve khawp mai. Mana chhang Lalpana a pek ei chak awm em em kha i chhang tenawm tiin an sawi tawp mai a ni. An hne ve hle tawh pawh a ni maithei. Chu chu Lalpan an hriat khan Lalpa thin a rim ve niang chu. Chutiang tak, khatiang tak mai Lalpan a hruai a awmpui a, mei eng leh chhum dingin a hruai a, a enkawl chung pawha khatianga chhang ten awm tih meuha tawngkam an neih hi an ti leh lutuk ve bawk a. Tah chuan Lalpan rul chukna mi a ti. Rul chukna mi a tir a, mite chu a chuk a, Israel mi tam tak an thi a ti a ni. A pawi khawp mai a, Lalpa chunga helai kan hmuh dan hian Lalpa chung Lalpa leh Mosia an kalh a ti a ni maw? Mosia thu leh Lalpa thu kha an kalh avang khan an chungah khan kha a lo thleng ta a ni. Tichuan khatianga rul chukna mina Avanga a chuk avanga an thih tak zawih zawih avangin mipuite chuan an hlauthawng a, Mosia hnenah, E, Mosia, tawngtai la, heng hi min tih reh sak rawh se. Lalpa hnenah min dil sak rawh tiin an ngen ta tawp mai a. Tichuanin Pathian chuanin Mosia hnenah chuan, Dar rul rul chukna mi ang darin siam la, chu chu banah khai la, chumi en apiang te chuan damna an chang dawn a lo ti a ni. Chutichuan Pathian sawi ang ngei chuan Mosia'n dar rul chu a siam ta a, chumi en apiang chuan damna an lo chang ta a ni. Amaherawh chu, chu dar rul pawh chu en duh lo te pawh an awm a nih hmel a maw? An rilru a sak ve hle hmel a ni mi thenkhat te chu. Amaherawh chu inngaitlawma dar rul en apiang chuan damna an chang a ni. Chu tak mai chu a helaiah hian Isua Krista chuan tihian a lo ziak a, a lo sawi a. John-a bung thum chang 14 ah tiin Mosia'n thlalerah rul a khaikan ang khan mihring fapa pawh hi khaikanin a awm bawk ang tiin amah ngeiin a lo sawi chhuak a. Kha Mosia dar rul khaikan ang khan amah Isua Krista ngei kha khaikan a nih tur thu kha a lo sawi chhuak ta a ni. Mosia dar rul khaikan leh Kalvari Kraws-a Isua Krista khaikan khan inzawmna lian tak mai a lo nei reng mai a. Israel fate lei Kanaan an panna an zin kawngah khan nichina kan sawi ang khan dar rul an en phawt chuan damna an chang a ni. Awle chu ina keini tana zirlai pawimawh em em mai lo awm ta chu keini pawh van Kanaan kawng zawh mek kan ni a, tunah hian a dik takin piantharna te harhtharna te kan han chang a. Kei pawhin hman kum ni kum lamah pawh khan sermon-na te pawh ka sawi a, chhandam ka ni tawh kan ti pawp pawp mai a kan sawi a, rinna in Isua Krista min chhandamna hi kan lo chang ngei mai a. Amaherawh chu van Kanaan kan la thleng lo tlat tih kan hriat a ngai. Israel fate pawh kha Lalpan chhum ding leh mai In a hruai a, amaherawh chu lei Kanaan an la thleng lo. Lei Kanaan an thlen hma khan tam tak an boral thei tlat tho mai. Chutiang chiah chuan nang leh kei pawh Pathian Isua Krista chhandamna lo chang tawh mah ila, van Kanaan kan la thlen tlat loh avangin a karah rul chukna mi emaw, Thil tha lo emaw kha kan chungah a la thleng thei tho mai a ni. Chuvang chuan chumi tak mai chu kan chunga thleng thei a nih avangin a chutiang thil thleng thei point han sawi lan ka duh a. Chung zingah chuan Mathaia bung nih chang nih chang thum kan en chuan Isua Krista kha thlalerah Ni 40 leh zan 40 chaw ei lovin a tawngtai a, tah chuanin a ril pawh a ṭam hle ang. Chu tak chu remchang a lahin Setana chuanin lung kha chhangah chantir la, ei mai rawh a ti a ni. Marawh chu Isua Krista khan engtinge chhan? Mihring hi chhang chauhin an nung lo va, mihring ka thutin chhuakin an nung zawk tiin tih ziak a ni tiin Bible ziakin a lo chhang a ni. Nang leh kei pawh ei leh inah Evi leh Adama te sual an tlukna ei leh in ang tho khan thlem kan la ni zel dawn. Pathian fa kan ni. Amaherawh chu van Jerusalem kan thlen hma hian ei leh in tha lo tak tak hmangin Setanan min la thlem zel dawn a ni. Chumi hunah chuan tihziak Bible kan tan chhan tlat a ngai. A bik takin China buffet, Chinese buffet a han luh sawn a, ei thiang lo tak tak, tui hnai tak tak a tam thei khawp mai a. Chungte chu kan lo ei ve palh ang tih pawh hlauhawm khawp mai a, thalaite leh member thenkhat te khangah khan Bible ziak kan hriat reng a pawimawh a ni tih kha a pakhatna atanah chuan kan sawi duh a. Tih ziak Bible Isua Kristan Setana a chhanna. ang khan Bible ziak Lalpan a phal loh leh thil tha lo reng reng ti lo zel turin thlemna kan chunga lo thlen pawh khan kha kha i pakhatnaah chuan kan kalpui zel a tha a ni. Awle pahnihnaah chuan Mathai Bungli chang riat changkuah chuan khawvel ram zawng zawng a thlir tir ta a. Tah chuan khawvel ropuina leh a sum leh pai maw hosakna leh ropuina kha a thlir tir ta a ni. Vawi khat chauhin chibei min buk la heng zawng zawngin ka peng che a ti a ni. Setana khanin a intineitu khawp mai a. Khrih Isua chuan Satan kal bo daih rawh, Lalpa i Pathian chu chibei buk la, ama rawng chauh bawl rawh tih ziak a ni, a lo ti leh a ni. Nang leh kei pawh van Jerusalem kan thlen hma hian bohna tur a la awm teuh mai. Khawvel hausakna te, sum leh pai te leh khawvel ropuina te hmangin Satan-a'n min la thlep thei reng a ni. Chuvang chuan Isua Krista anga tih ziak Bible la Bible ziak atanga kan chhan hmak hmak lo chuan kan la tlu ve thei a ni. Sum leh pai atang te leh ropuina duhna atang te hian Chuvang chuanin tih ziak Bible hi Isua Krista anga kan kalpui zel ngam hi a pawimawh hle a ni tih kha kan sawi duh bawk a. Awle pathumnaah chuan Mathaia bung 26 chang 38 ah kan en chuan Isua Krista Gethsemane huana lungngai tak maia a awm chanchin kan hmu a. Khalaiah khanin a lungngai em em mai a, a he khawvel sualna leh he khawvel mawh nang leh keia sualna te, he khawvel sualna sual a lo tluk tak avanga khami mawh zawng zawng mai kha Pathianin Isua Krista chunga an nghah tak avang khan a tan chuan a rit lutuk a, a phur zo bik lo a ni. A paltlang tur kha a ngai ngam bik lo a ni. Isua Krista kha a lungngai em em mai ti hian a sawi a. Matthai bung 26 chang 38 ah, Ka rilru a mang ang em em a thihna khawp hial a ni, a ti. Isua Krista mang an zia leh lungngaih zia kha Gethsemane huanah khan kan hre tlang theuh thin a ni. Tichuanin Luka ziakah phei chuan, Luka bung 22 chang 44 ah phei chuan, a thlan chu thi far lian tak angin leiah a far a, a ti bawk a ni. A lungngaihna avang khan a thlan pawh chu thi far lian tak angin a lo far chhuak a nih chu. Awle unaute u vawiinah hian Pathian fa, Pathian mi, van Jerusalem pan a kal mek ni mah ila, lungngaihna leh manganna kan chungah a la thleng thei tlat. Vawiinah hian lungngai kan awm em? Lungngaia rilru hrehawm taka inkun awm a, kun tlawk tlawk kan awm em aw? Kohhran member zingah hian depression nei te kan lo awm miah lem. Chuti anga lungngai tak leh mangang taka awm te tan chuan mihring te hian ka inthlamuan hlei thei lo a nih hi. Amaherawh chu Isua Krista hian khang zawng zawng kha a lo paltlang tawh a, chuti anga lungngai em em a, i lo awm a ka lo awm a nih pawhin chu aia nasa chu Isua Krista'n a lo tuar tawh a ni tih han hriat hian kha lungngaihna zawng zawng kha Isua Krista kan thlir chuan a lo bo thei a ni, Lalpa fakin awm rawh se. Vawiinah lungngai, mangang, rilru hrehawm, rilru tawt tak te kan lo awm palh a nih chuan chumi thlamuan theihna kei chuan ka nei lo va. Amaherawhchu Isua Krista Kalvari Kraws-a thi, thi, a thisen thi hnuai mai chuan en ta la. I manganna te, i lungngaihna zawng zawng te kha a lo tawrh sak tawh zawk che a. Ka manganna, ka lungngaihna zawng zawng pawh a lo tling tla tawh zawk a ni. Chuvang chuan, lungngai mang anga kan awm lai pawhin Isua Krista hi kan en tur dik tak kan en phawt chuan. Chumiah chuan damna a awm a ni. Damna a awm a ni. Chuvang chuan vawiinah hian lungngai mang ang harsatna a inang lovang, kan lungngaih dan te pawh a inang kher lovang. Chutiang mi chu kan lo awm palh a nih chuan Isua Krista en turin duhsakna ka hlan duh che a. Dar rul Mosian a khaikan kha a en apiang an dam ang khan I natna i lungngaihna kha tidam tur chuan Isua Krista en turin duhsakna ka hlan che a ni. Tichuan damna i lo chang ngei ngei dawn a ni. Awle, a palihnaah chuan sawichhiatna, aw sawichhiatna, Pathian mi kan nih avang ringawt hian, Sawichhiatna te hi kan pumpelh chuang reng reng dawn lo tih hi kan hriat a ngai. Engvang nge kan tih chuan sualna nei lo Isua Krista pawh kha sawichhiatna a tuar nasa em em mai ni. Nang leh kei phei chu mi sawi nuam tur tawk tein han tlin lohna te kan lo nei ve zel bawk sia maw? Hla chuan in tihian a lo hla hla siamtu chuan thian a lo siam a, Itsik sawichhiatna zawng te tuar thin mah ila, Lal Isuan a tuar zo tawh si a lo ti. Sawichhiatna han tawh tak tak chuan a na a ni maw? A na ve a ni. Mihring kan nia, thinrim lo pawh kan awm lo vang. Kan thin pawh rim ve tur pawh a ni tho mai. Kan rilru a na thin. Chungte avang chuan kan thlarau nunte hi a hniam phah rawih ve thei a ni. Van Kanaan kawng kan panna kawngah hian heng sawichhiatna te hian min ti chau ve thei a ni maw? Mihring kan ni tlat mai a. Sawichhiatna han tawrh tak tak chuan chutianga sawichhiatna kan tawh lai chuan Min sawichhetu kan thlir vaih chuan kan rilru nat a zual dawn. Kan en loh tur kan en vaih chuan kan rilru nat a zual dawn. Enge i nih bik kan ti anga min sawichhiatna ai nasain kan sawi ve mai dawn a ni. Rilru a na duh dawn lutuk. Amaherawh chu, chumi hunah tak chuan i en tur dik tak i en chuan i dam dawn. Engvang nge? Hlain i chik sawichhiatna zawng te tuar thin mah ila, Lal Isuan a tuar zo tawh a lo ti. Isua Krista khan a lo tuar zo vek tawh. Nangmah leh keimah avangin sawichhiatna te, itsikna te hi a lo tuar, a lo paltlang vek tawh a ni. Chuvang chuan chumi han hriata Isua Krista kan thlir chuan mi min sawichhiatna te kha maw Isua Krista zarah tihdam a lo ni thei tlat mai. Chuvang chuan sawichhiatna kan tawh chang pawhin Van Jerusalem thar pana nitina ke kan pen mek lai hian sawichhiatna te hian kan rinna te a vaw chau thei a, kan ke pen te a ti dul thei a ni. Amaherawhchu kan en tur dik tak Isua Krista kan en phawt chuan Chung zawng zawng chu a lo tuar zo vek tawh, a lo paltlang vek tawh avangin damna a awm a ni. Mosian dar rul a khai kan a, a en apiang an dam ang khan kan natna thawi dam nan Isua Krista i pan ang u, i en ang u tih kha vawiinah hian kan sawi duh bawk a ni. Aw le, a dawt leh chuan tih duh dahna maw? Pathian mite hian tih duh dahna hi an tuar nasa tawh em em mai a. A thuthlung hlui hun Bible atanga kan en chuanin thuthlung hlui hun atangin Israel fate Pathian fatena tih duh dahna an tawrh nasat tawh zia te, sakawlina Pathian fate a hmeisak nasat zia te kan hre fo mai. A Rom sawrkhar hun laia Rom ho ina a Pathian fate Kristian a ngheisak an ngheisak dan zawng zawng te kha kan hre tlang theuh a. A rawng em em a, mei ten an hal hlum a, sakawlh ten seh hlum tir a. Kan hmaah tih duhdahna rapthlak tak mai a thleng dawn. mai a, harsatna lian tak mai a thleng dawn tlat mai. Van Jerusalem kan thlen hmain chu harsatna chu kan paltlang a ngai dawn tlat. Tih duhdahna kan tawrh a ngai dawn tlat. Chumi hunah chuan i en loh tur i lo en a, ka en loh tur ka lo en vaih chuan kan paltlang thei dawn lo a ni. Amaherawhchu tih duhdahna karah pawh Rom sawrkar ina maia hal hluah hluah Pathian fate kha Pathian fak hla sa chung te khan, hal chung te khan Pathian fak hla te an sa thei a. An en tur dik tak an en a. Isua Krista an mahni thi aia thi a tho leh a kha an thlir tlat avangin hlim takin kha tih duhdahna kha an paltlang thei a ni. Chuvang chuanin keini pawh kan hma tih duhdahna lo awm tur hi Atana ka inbuatsaih pawh a ngai a, chutih rual chuan tihduhdahna kan lo tuar a nih pawhin Isua Krista kan en a ngai a. Engvang nge tih chuan Isua Krista khan tihduhdahna a tuar nasa lutuk maw? Amah a a chunga Lalpana he khawvel sualna a nghah mai piah lamah khan an vua a, an beng a, a tawpah Calvary Cross-ah an khai kang a ni. I tawrh ai leh ka tawrh ai lo tuar zo vek tawh. Heng zawng zawng hi tih duh dahna te hi Isua Kristan a lo tuar a, a lo paltlang tawh avangin Tih duh dahna kan tawrh ve hunah pawh amah i en tlat ang u. Chutah chuan damna a awm a ni. Damna a awm. Mosian dar rul a khai kang a, a en apiang an dam ang khan he tih duh dahna hun lo thleng turah pawh hian Pathian fate lungngai tur kan ni hran lo ve. Tih duh dahna kan tawrh hunah pawh Kan tawrh ai lo tuar tawhtu Isua Krista lo tuar hmasatu kan thlir phawt chuan damna kan chang dawn a ni. Chuvang chu Isua Krista en tlat ang u tih kha vawiinah hian kan sawm nawn leh duh cheu a ni. Awle, a dawt lehah chuan thlarau lam damna tak tak tuna hla kan han sak ang khan Hla siamtu chuan, Van lal ber thihna Kraws ka tan damna a lo ti. A van dik em? Galatia bungruk chang sawmpaliah chuan, Kei erawh chuan kan Lalpa Isua Krista Kraws lo chu ka chhuan loh tur zia mai chu. Chu mi zarah chuan khawvel hi ka tan khen beihin a awm ta. Kei pawh khawvel tan khen beihin ka awm a ni, a lo ti. Tirhkoh Paula kha a hma chuan a Kristian hmeisatu a ni a, thil tha tihah a lo inngai thin a. A Pathian fate, zirtirte, Kristian a lo ni hlim te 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 kha a hmeisa a, zirtirte kha a hmeisak tumin a zawng buai nasa hle a ni. Amaherawhchu, chutianga a phar velnaah, A kal kual velnaah chuan Isua Kristan nen a intawng ta tlat mai a. Tichuan, a tawi zawngin piantharna a lo chang a. Chumi atang chuan, Kei erawh chuan kan Lalpa Isua Krista kraws lo chu ka chhuan loh tur zia mai chu, tiin a lo au chhuak ta. Isua Krista kraws hi a chhuan ber a lo ni ta a ni. Vawiinah hian keini pawh Isua Krista kraws kan damna hi kan chhuan ber tur a lo ni a. Isua Krista kraws aia chhuan dang kan neih a phal lo Lalpan. Hei hi kan damna a ni tlat mai a, kan nunna hnar a ni tlat mai a. Chuvang chuan Isua Krista kraws hi kan damna kraws a nih avangin Vawiinah hian a tharin han ngaihtuah leh ta ila, thlarau lam damna tak tak a kan chang tlang viau tawhin ka hria a ti mai ang. A camping te kan nei a, kan hlim kan lawm em em mai a. A pastor hnen atang Pathian hmangaihna thuchah ropui tak tak kan ngaithla a. Khang te kha kan tan thlarau lam malsawmna, kan tana damna a ni. Min tawrhsakna ropui zia te hi maw kan tan damna a ni. Calvary Cross Pathian hmangaihna kan en hian. Thlarau dam hliah hliahna hi a awm tlat a ni. Awle, New York misual lalpa an tih lar tak mai Nicky Cruz-a chanchin inhre theuh tawh ang a. He pa hi a chanchin a sawi naah chuan a turu khawp mai a, a nu pawh kha ramhuai be mi a ni a, Pathian hre lo chhungkua atanga lo sei lian a ni a, a nu khan a hmeisa nasa thei em em mai a, a ti duh dah nasa em em mai a, chutiang a lo sei lian chu a ni a tawpah chuan an tlangval chho a, kumkua a niin a tlangval hma daih zawk a ni, kumkua mi a niin a nuin a hnawt chhuak a nih chu. Kal bo rawh ka fapa pawh i ni lo, Setana fapa i ni, tiin kum kawmi a niin a in atangin a nun a hnawt chhuak a ni. Chutiang chuan riang tak maiin a nu leh pa hmangaihtu tha pawh nei lo chu a kal chhuak a, New York-ah a khawsa ta a, misual gang rual a zawm ta a. Tikhan a awm a awm a, a lal pawl, a lal ber pawlah khan a rawn ni chho ta a, sual em em mai a. Tual that nasa em em a, mi an rawk a, an suam a, maw, gang ho awm dan chu in hre vek a. Chutiang chuan a nu leh pa hmangaihtu tha tak pawh nei lem lo a lo sei lian a nih avang khan a kha kha a nun, a life rawn hman chhoh dan chu a ni mai a. Tichuan sual em em in a khaw sa chho a, an thenawm te leh amah hrechiangtute chuan An hlau em em mai a. Chutiang chuan tual a that a, mi a rawk a, sual em em mai a ni. Mi sual rum rut kan tih ang chu maw a ni a. Amaherawhchu vawikhat chu rawngbawltu rawngbawlna Pathian thuchah avangin Mak tak maiin piantharna a lo chang ta tlat mai a ni. Pathian hmangaihna chuan a thinlung a chhun tui ral ve ta tlat mai. Chutiang khawpa misual turu buru tak mai chu Piantharna a lo chang ve tlat mai. Isua Krista Kalvari Kraws-a amah aia thi, a thi aia lo thi, a tawrh aia lo tuartu a han hriat khan a hlim em em mai, a lawm em em mai a. Piantharna changin a nu leh a unau zawng zawng te pawh a pa chenin Rawngbawlna te a nei chho ta a, a chhungte zawng zawng Kristian a rawn ni thei ta a ni. Pathian a rawn hmu thei ta, piantharna a rawn chang chho ta a ni. Chu chu engvang nge kan tih chuan Pathian hmangaihna Kalvari Kraws vang a ni. Pathian fakin awm rawh se. He Kalvari Kraws hian misual ber, thinlung sak ber pawh a sawi nem vek thei a, a titui ral vek thei a. A ti sawm vek thei a ni. Misual ber pawhin Pathian thu chah sawiin Pathian thu hrilhin a au ve ta lauh lauh mai a ni. Chuvang chuan Calvary Cross hian thil tih theihna a nei a, mite thinlung sak tak a ti nem thei a. Nang leh kei pawh min siam thar zel thei a ni. Siamtharna kan chang a, camp te kan kal a, a ropui em em a. Hei hi kan chhunzawm zel pawh a tul a. Calvary Cross Pathian hmangaihna chhandamna ropui tak mai hi nitin nitin tukina kan zirlai kan zir ang khan nitina Lalpa hmangaih zual zel, Kalvari Kraws-a Pathian hmangaihna hriat belh zel, hre chho zel tur hian Lalpa buan ila, Lalpa hnenah intulut zel ang u tih hi kan sawm duh cheu a ni, keimah telin. Awle, a tawp ber atanah chuan, Nichina kan chhiar number bung 21 chang ruk kha kan chhiar nawn leh lawk ang e. Chutichuan Lalpan mipui zingah chuan rul chungna mite a tir a, mite chu mite a chuk a, Israel mi tam tak an thi a, a tih lai hian ka rilru hi a khawih nasa khawp mai a. Nichina kan sawi ang khan lei Jerusalem, lei Kanaan pana an kal mek lai a ni. He dar rul an Mosian a khaikanna hmun atang phei chuan a hla tawh lo hle a ni. Kanaan ram kha. Amarawh chu ka lei Kanaan an thlen hma tein mi tam tak a ti Bible chuan an thi tlat mai. A pawi khawp mai chu chu Pathian fate, Pathian fate an ni maw Pathian mite. Chu tak mai chu vawiinah hian sawi uar ka duh lai pakhat chu a ni. Nang leh kei pawh maw Van Jerusalem pana khualzin kal mek kan ni. Hla siamtu chuanin Van Kanaan kawng zawhtu kan ni tiin a lo siam a. Chutiang chuan Van Kanaan kawng zawhin kan kal mek a, kan thleng tep tawh a ni. Amaherawh chu Van Kanaan kan la lut lo tih kan hriat a ngai a. Kan luh hma te hian rul chukna mi hi kan chungah a lo thleng thei tih hi hria ang u. Pathian fa, Pathian mi kan nih avang hian kan thlamuang tur a ni a, amarawh chu chutih rual chuan kan chungah rul chukna mi pawh a lo thleng thei a. Enge lo thleng dawn kan hre lo. Vawiina ka sawi duh tak mai chu tisa thihna ni ngawr ngawr ni lovin kan thlarau thihna thil hi kan chungah lo thleng palh ang tih ka hlau ber a ni. Van Jerusalem kan luh hma te hian rul chungna mi Lalpa hawisanna, hransanna kan chungah a lo thleng palh ang tih ka hlau khawp mai a. Chu chu inveng reng chungin nitin a kraws puin Van Jerusalem thar pan zel ang u. Van Jerusalem thar kan thlen hma chu Lalpa kraws i pu zel ang u. Mosia dar rul khaikan an en a damna an chang ang khan keini pawhin Isua Krista Kalvari Kraws Pathian hmangaihna kan damna chu thlir zelin Van Jerusalem kan thlen thlengin i thlir ang u tih hi vawiin ka sawi theih tawk ni rawh se. Lalpan kan zatan malsawm rawh se. Amen.